Ole tunchuma chuan Mean Girls movie thar sang ni somni pali release kan thlir ve thei tak tak ma in a film ma sajok sang ni pali ti chua hit em mai kha kan thlir ho ve le zoi don ani. North Shore High School student thar KD Heron alo langa tleirol dom le mi poi soi ngai lo tak ni in Mednard an ti mai chiar kop thiam tak ani nge a school aron chan masak ber ni in aron pem na in azir lo wange chian siam mai tur awan hlea cafeteria lama po to man thutna an ken du lo wangin bedroom stall chunga lunch ai pha hialani. KD nu le pa te hi zoologist ve ni in Africa lama research na thoka kumsom pani set an khosak nuwa US aron kir le in Eventon Illinois kho a anronin swan lut le a atete changa homeschool charani wangin school pa ngai tak taka avoi khatlu na ani nge Africa lama khachuan chiante po nga in alarve theite lulnen nomlo ati tak zetani mase ani ti na meu chuan fiam thu du le harwang tak Janice le Damien te chiandun atong hlawa anni pani hian an school chin chang thil chi sang le chian pathum plastic santi mai telaka inveng film khur le turin an lo warning thlap nge a Janice soidana anni pathum hi an school a chuan an lar berani ome mi ho safanu duat mi thuruk she thei Gretchen winners le mel thamolan ti mai Karen Smith te ni in an boss ber Queen Bee Regina George ro Barbie ang maya chelo ni ma se a fing phakarin adulo na chuan aswal thiam hlea a inda chungnung thiam bokani ni khachu Regina chuan KD chu an kyanga thove turin alo som ve te miala Janie si soi anga ngei omle swal angin alang hau lo le ngal an chian ho anin ron khom te nuwa KD chu mi thar lo ni bok nen kartluanin an kyanga thut ve thei tur thu an shila nilai ni piangin thomno sen no ha ka ngai thu an shil thlap bokani ami ziane na in mil lo lutuk plastic housing a telve chu KD chuan du chia lo ma se an thuruk le engi an soi thin te she turin an zinga telve ngei tur chuan Janie si chuan alo nor ve tlata Janie si le Regina te hi middle school an kalai chuan chian chata kan ni ve thin mase Regina chuan lesbian anga pu in ama ngai zong tlat angten alo soi kwal chia mani ome chuta chang chuan Janie si hian a ho hlea a chau phak rual ani chia box si lo ti chia dan konga omtak hlawin KD chu man jangkai atum ani ber ti chuan spy angin KD chu plastic sauzinga atel ve tangeya Regina chuan adu du na shwai pharin KD chunga chuan angil nei ri veu mai ma se midang chunga aswal thiam zia KD chuan a muin a omanuam lo thin he calculus class lama ama chia thu an senior football player Aaron Samuels chu a starter ma Gretchen ne na ashilla chuan Regina bial pahlui lo ni le zelin chiante bial pahlui lo ngai mel chu an chian hodana a thiang lo bur le ngal mase Gretchen chuan a thuruk chu Regina laka aze puitlat tur thu atiam ta thawani mol lama an bazar zo nuwa Regina te in lian taka valeng lutin Regina nu pijor chipo alo la hot sak khop mai burn book an ti mai school year book achanga unlock mei che ho pik chi sang le an chanchin moi lo tak taka an ziana le khabu chu KD mu lai nge yin an ron phora Janice le Damien ate thalak po alo om wang mai KD chuan tlaklum atum nalama fiam thu deuh rewin toilutuk enga ma man tlak lo ti ang zong in chongkam aron nei zewa Janice sin a chian pa a fiam fo chin dan ni in anin huat sak ngai lem lawa masi KD in fiam thu tho nana aron mang ve ero afu chia lo Regina chuan anui za thlak hle mei ti in barnbuka azia tirngal mak le ngal KD chuan Janie sin na barnbuk chungchang chu a shil she thuaya an thala ka chuang ve ti ero a soidu hau lo thung KD le Aaron po thil hote te ya anin be ve ta zeu zewa anin biak nel ve de unuwa Aaron a chuan zanlam Halloween party a kalve turin asom ve ta hialani lelama Gretchen pek chuan KD in Aaron a start hu zong kha Regina ne na alo shil le vek chu ni in mase Regina chu poitiang pon a om chuang lawa KD ne na chian tha ani anga alo soi pui zok tur thu aron shil thlap nge
Halloween party ani angin KD chu custom wrap zet nen party na chuan avakal ve nge ya Regina chuan Aaron ne na abyak sak ngei po abe sei hle mase pa ngai takabyak sak chu khoilama ama lawin soilutin aloni puile daya KD run luina na tilui ani tila chu achiang reng si KD thinrim ril runa chu mitui parol khuangin Jenny sete chiandon bula avakal taringota Jenny sepo in minun ti chiat ching ani ka ti reng kha ti lo hnemin Regina an ti chiat vek theina turwa manna an siam hauta ni ti chuan KD chu eng thila ma lung oilo na nei lo angin plastic sauzinga chuan atel zui zela Regina maibul noyatan aburan thlak danglam food cream te pe in akor om an lo che chiat sak thul ma se alar na le thil ti theina tlak niam tir thei khopin athok na tak tak thei chuang lawa atopa Regina le Grand Jenny te in chan chat na chu bitum le in achan po Grand Jenny hian Regina thuruk engemaw chen a hriat sakwangani Regina la chuan engma shevelem lo ma se KD chu Grand Jenny din hun lua tir tum ni om zia zangin Winter Talent Show an perform do na po an din na te chu in thak thleng tirin a in la boss thei hle a akhat tokin akhak deuh hlak hlak reng bokani achunga swal pole Grand Jenny la chuan atlon tul mai boxi chu tak chu KD te thil tum ni in atopa Grand Jenny thinrim in sum zo to lo chuan Regina nose job chungchang tele Aaron achu Shane Omen nen akop thu te soi chuak vekin projection room a Wednesday apianga antom chin thu nen lam apuan ta vek mai le Regina thuru kan sha ta ka chuan Shane ne na antom dun lai Aaron achu phok tir tumin ma an la le a ma se an hlo cham zel boxi KD chuan Aaron achu nei zwal zel du luata met test te chu thiam reng si in a fel lui tangat ngata ama ai thiam lo zok Aaron achu puiturin a som vel ta thin ani Aaron po hian aruk tak chuan adu ve reng mase Regina tan chuan arin om ve tlata KD in sum zo lo chuan a kop dan song song chu shil vekin Regina nen chuan anin chen pha chiang hle mase Aaron a chuan KD shil angin Regina nena chuan a soi lo hlo KD chuan Regina ti chiat adu luat na lama plastic sau chu kom der mai mai emo a in ti la yin an kianga atal tambok nen ami zia a in thlak chho shat shata larpo lar to hle in mi rel sep sep le soi chiat te po a ching ve chan zirna lama la ati chetul tul mai boxi Miss Norberry chuan fui pa in azil deuh hlak nge nge ni Aaron le Regina anin chen tir ta ka chuan ani pui thei mai a be sei te reng nen Aaron a chuan a be thadu mia lo le ngal chuta Regina weight loss tum chu remcha nga la in Africa ramano pangcher deuh te ti thauna na anui na pek chin kaltin bar chu chirbel adu chuan ei turin ati zaya Regina la chuan alo oi ve mai bok a hriat mia lovin weight again ta charchara plastic ho dress code ang thom hno po in bel hlei thei to lovin reilo te a adin hun chu KD chuan alo lan sakti ti der to Jenny sin an art show kal ve tura sompon KD chuan a chung te nen chuak tur angin a in soidaya ami zedanglam chho shat shat chu Jenny se te thian dun pon an man thiam chan anu le pa te chwa bo hlanin party abuat sei nge nge a Aaron po som tel ve in Aaron kal ve nge KD chuan a om fal pui ve le a kai ve deuh chuan a du thin zia thu le Regina wanga nei ngam lo ani thu te chu a soi ta veka Aaron po chuan a du ve reng rolin KD mi ze thar chu Regina second ni berin a shia a nartani lai khan ngai na dei zokin a shil tlang top nge nge KD chuan in soifia a tum pau le a chong boy tul tul chuta alu hei chuan aluak khum hek le ngal Aaron ati tau ho tum chu Aaron zui chon chona Janice le Damien ate pon an ron chhuat chal ve bok anu le pa te nen chuak tur anga a in soi la yin party alo buat sei rang si som an ni ve mi alo le ngal Jenny si thinrim chuan Regina le keini angte hi chuan kan swala ni ti kan pom lo lo a dangero chu engma ni big si lovin in la innocent ro pui si plastic dik tak ini khati in anin chian thatna chu an ti top zui mak pokani Regina pu in akaltin bar 18 chu abial pa sheina ka chang
weight gain na an ei thin ani ti lo she chuak ve che in KD laka chuan a thin rim ta em a KD ne na an thalak te chu chep chhia in chong kamoi lo le che thei ang ber chuan thu a ziak ta mol mola KD aya ama thalak ngei chu bel makin principal duwala ne na bathroom a le khbu chhar ani thu le tu zia nge ti a hriat lo thu trap zoi zoi chungin a soi ta dai mai le le khabua mei che ho thalak le an chanchin duk dak lo tak tak a inziak te chu print chuakin a the dar chiam boka school pompuya mei che ho chuan an chanchin moi lo tak a inziak an han mu chuan thian le thian in mo pu tonin an in sual boi ta noi noi mai an thalaka chuan ve lo wangin KD Gretchen le Karen te ero principal chuan office a kauta nge ya Regina zia vekani thu hanshil ngel tumma se a thalak le a chungchang chongkam moi lo tak inziak chu a omve mewa wangin principal chuan a oi thei tlat lo KD chu a ring helbik viau le ngal principal duwala chuan mei che ho in ti boy a chel dai nuwa gym lama alu khom tir diala mei che tlei rol rol an ni bok nen Miss Norberry chinfel tura ada taringot mai ni Miss Norberry chuan thiam takin an thian te laka an lung oi lo na te soi chuak tur le an thil ti dik lo te po in pom thiam tura fui te te in ngai dam in dil ton na le in puan na hun te anei tira nula ho chuan thoi takin an thian te theu ne na ngai dam an dil zui sap sap bok Janice po in Regina ne na ti el deu reu pa ngai dam dilin lesbian anga a soi thin wanga phubalak nan KD chu aman tangkai thu le food cream mai noya na an pek dan zong zong te kha aron puan vek nge Regina thin rim le tuk chuak taw ngong chu KD chuan ngai dam dil tumin aron zuya mase Regina chuan athu soi lo ngai thlak sak du lovin alo an khum let zek chuta basin aron suthal top mase thilo lowin azang ru atitliaka a in charbur mai KD nam thluk angin thu an lo the dar chiam le ngala soi sep sep hlo zuhin chian kom tur po anei le to lo Miss Norberry po barn buka khan drug dealer anga zia telve ani wangin police ten investigation an ron nei pha hiala ani na taka chuan hei hi chu Regina zia po ni lovin Miss Norberry chuan KD azil deu truma KD lung oi lovin fiam thuti tak deu rewa azia ani nge KD chuan chanchin a hriat vele thilpoi a thlen tak tak ma in principal hena burn book chu ama zia vekani thu aron pong ta ringota investigation po chu anti top tani athil ti diklo poma huaisen taka apen chuangam na chuan thoventir huain anuna tur ang te chu pai chua veka buljan that atum ta zoka Miss Norberry hena po ngai dam dilin athil ti swal aya Mathlete State Competition Final an school team te chu va join ve in KD Zara an champion hlo le ngal chumi noa Spring Fling King le Queen te nominees zinga tel ve in Shane Omen chu King atan thlan ania abe sei lo dewin KD chu Queen atan an lo thlangling ve le hlo mai rem changa la in KD chuan burn book a ming chuang ve zong zong te nena ngai damadil ngala tupo mai chu an mani to ka annal em vek thu shilin a crown chu a el kliak moka amalte te semkwal ve in mi puilom po a hlo pha hle anun dan thar chuan Aaron anga event hlo tir zuin anin be chathar le nge ya atopa chuan hunrei takalo star ve ngat to Aaron chu ani pui ve theita ni kumthar lama school an chan le meu chuan plastics te chu an ke dar ta a Regina zang rutliak po lodam to in ama changdei to ati tur ni om zok tak an school lacrosse team te a join ve hiala sport lama akal na to hle kerini chu an school weather reporter a chang ve bokin Gretchen po in amil pui tur tak chian thar alo char ve bok Aaron ero chu graduate to in Northwestern University lama kal to ma se KD nen chuan anin kop sui zela weekend ta piangin anin hu fo thin ani kumha salama an boina de khatuna chuan atham ral zauta a chuti rwalin junior plastics anti te chu an lo omle dim diam to